Rumziel fashin pasal tha sang lei thanga bungli na ziak tu ms rote riang von sai choi hun le ni aliam ve zela tuna meu chuan thal bo ruak her liamin vok niak zon tha a her chuak le tareng mai fur pui lai ni ma se tlang tina cheng te ta nero mani in luma tom sen reng thai ngai na om bi khek su lo lama riak lo ta chu ruwa pui hnuaya po siksil khum chungin ram lama an liam ni tina an nun na hnar le an dam chan ber pakhat lo lam hna chu han top san thei ani chuang silofani tuna meu chuan sang hlei thanga te u naw po mual lian an oma tangin thade voithum zetan mu to boka khotlanga po an tlang nel to hle a pasal tha thang shiman lal hne na ain tiam na poin omzia anei hle ni ti hairua lani lofa tuna ri chuan tu man an chanchin hi an la soiri ei lofa annin an lo zir bok ne mu sitle diriam chu soilo mi te chuan an lai na thle zokani chutiang bokin an mani en kol tu soithanga te nu pa po kanu kapa ti in an ko ve maya thisena an shin nilo ma se anni nu pakara shin neilo ta chu an du thiam hlea nu ber tlang moi phe chuan a chet hlekle leithang ati lo le thangkual ati de ureng maya hetiang ani awang hian sang leithanga te u naw hian tlang moi hi an nga in thisena sing tu an nu ang riaka an mulo thei lova abula chuan an tha amuang hle ani pangdama kho sata chu an taksa le mela po mu thein alang chuaka anni vun ngo lam an lo ni bok nen muan nuam sot hlea an taksa po ain phut tha chho hle maya mela nana na chuan sang hlei thanga hian anaw thang kuala hi atluk lo dewem o ti turin a oma an taksa in phut dana ero thang kuala hian a u sang hlei thanga hi atluk lo hle angti arin thei ruak to mai naw pangti taka tong po an thiam chak hlea eng emo chu paideu nakin an soi thei ve to a soi thanga te nu pa po hian an hel lem lo ani che kang chumo an samero chipa an la zial nga mai hemi tuk po hian soi thanga te chung kwa chu ma taka fe tum an ni boka tuk dang ai ma in an ma emoti mai turin mual lian dai tia an soi mai thin kho chakla matlang dung sei tak in kho phar zui mai chungzo na nilu aron lan ma in nu ber chuan tuk chuan arel pe diam to mai nula rual jing tuifim chu tura an chu sap la in sang hlei thanga te u nawe ro in du tok an lo nga man der to tuna chuan emoti in ina an rivele zak to zo kani na in du tholai ani bok baka nu berin ei rela peita ka chuan tuk thuan chu an bar ngal mola tuk thuan ei kham chuan in siam le ngal zungin chung kwa alo lama fe tur chuan an chuak ta diala kot chuan thlen chuan reilo te an chol hleka chuti lai tak chuan pasal tha thang rimate pa faza fe tur po an ron lang ve ngala heu nangni chung kwa chu kha inwa ma veu vele thiana chu ni zan lam te po khan chu ma tur ti thu te chumin thril oma lo mole kha chen zolbu ka kan oma thang rima chuan antifiam thu luta akhai nangni te zong ke ni tlukrual in ni nem kan ma viau zel lo chuan kan len tlak arul theinang kan heti chung po hian mi hnunga kol ek kan la thai zel mai zong ani hi kha nang zong thlasik voi tamaliam to nang tumongi beng mai do nania ke ni zong heti mai hi kan la ni hi soi thanga chuan alo ti ve luta emo soi chuan phul zui lutin sang hlei thanga te u naw chu thang rima chuan afiam zui bora tuna zet chuan sang hlei thanga te u naw poin an ngai na to boka an pathang rima chu an hnai sat to mai nangni pani hi zongin in mu hlek to hi chuan
khoi muna po hian in muang su ringot zel maya kan ma chanin om zia nei na hoteu kalzai rel te angu karlova ru aron nai le amonianga eng tak tak kan thok man le pek lovang pitlang moin aloti baklak ta ka chuan nui huk chungin kalan siam hota a lo an thlen chuan vaibel beng ni zuk zo chung vel thama han chaw le wangin chumi hnu chuan na thok turin anin buat saita a sang hlei thanga po naupang mai lani ma se a thei ang tok chuan anu le pa chu apui ve tan ta na thang kuala ero tlema ala naw dewa wangin ache ala pher hlea ti tak takana han thok thei chi ala ni miau lawa wangin engemaw changin ain khuallem titi mai zela chutia an kho savel chu soithanga denu pa chuan an nui pui mai thin ama adeu phuang chi lo ni bok nen an hlim pui phian mai ani na taka chuan hlo thlo chu soilo tui semata na tangkai tok hle ani choma tha hlo an thlo man o rangtia vok niak zon thla ti taka ani na dik tak ron tho chu apui le to in chu ma jing chu ka ruwa atlale ringot to mai rin ai takin atlatam zek mai le ngala chutia ruwa atlak ta ka chuan cho te fak pa in thlama khuwa chu an ngak taria kan khuwa mai chu o awahan buai thlak zo zai em reilo te tal lahan tha se chuan thlamual hi chu kan hlim zo mai tur hiania asur du hle mai le ngal tuibur zu hlat pa hian nu ber chuan antibal bala haeng chunga poivak chuang le a pe chan surang miang kan thu nei na pialam thilania hei hi chu baka thlo tur kan nei tam to chuang lofa voin thlamual hi kan zolo poin naktuk chu kan zo thowang ni khat loliam ti tak taka tho tur kan nei to chuang hleinam soithanga chuan alo ti sam e ta ya khoimo ka dumbur khamin han bante han ti zom zatin sang hlei thanga poin apa dumbur chu apengal vata hetia ruwa atla kareng hi chuan na tho zom zel ngai na vom heksu tlema boruak azia deutika tayanen hian vuak du muala kan thangkha kan vaen lo mai don em moni dule nang ni chu thangte nen in lo han ho mayanga a heti rim chuan thangkeliana te pa faza po khan an thok soi bik lo topang vaibel beng mual pa hian soi thanga chuan antibul bula abuai thak thina nia na in du tho nen a thu rima fa ta hriata khatiang khan mani thian te ti fu thin te su nu berin an ti bak deuh hlak chuan ti pa hian soi thanga chu anui vur mai chon hun tam jok ruwa asur ta ka chuan na tho chun zom zel ngai na om hek lo le tlema khuwa azia deuh nu chuan thangkuala le anu chu ho turin anin buat saya sang lei thanga te pa fa ero vuak du muala an salian thang en tumin anin siam ve thunga thangkuala te nu fa an kal nu chuan sang lei thanga te pa fa po thang en tur chuan an chuak zui ve ta ngala ruwa asur zo chawani boka ram chung po atrople maya thosi le wangvat phe chu du thu sam an ni hot mai an thang kam na mual an thleng hnai ta mo tia phe chuan film khurangai to si anal riau mai bok nen film khursen po ahar angreng hle ni soithanga chuan feinen thang om na lam chu a hnai phe hriawa sang hlei thanga po chem puinen apa hnunga chuan akun phei ve dana an film khurdun hle ni amai ro chu van duai thak takin thang masabra chuan alo ok tlat lo mai adang en le turin an kal le ngala thangdang po chuan alo ok tlat lo pathum velero aper thela ui tak chungin an kam thale ngal zunga thang khat chia kan nei ta amak hle mai pakhat tal chu kan o karinga sin le sang hle thanga chuan han ti bain nia amak hle tak mai pakhat tal chu kan o karing ve to nia ale peka chun kan ok tong
inun min phun khum le na sadon chu ni hi kulai kor kam chang el mun bulami chi khu en lo kan nei ta ti ro ta ya kan tlai chian ma hian zu en le ngal watang soi thanga na ti sur chuan kor kama an thang en tur chuan fim khur takin an suk thale ta an thang kam na mun thlen thlak ma khiang kung lian ve ang reng tak ding koi trang mai bula chuan ding mevin an han thlek dun wanga soi thanga chu han room deuh ngatin ta ya o chu nei tlat mai eng tak chu ok ni mo ati fel man deuh chi ati chuan hok deuh dat thom ron chuakin an thangul chu ache nga lai laya sangala ni chu lian tak mo fim khur takin kan po thladon ya ti pa chuan phur mel zat hian soi thanga chu thang om na lama chuan atol thangal riawa buk ngat pa hian sang hlei thanga poin apa chu athlop thlave ngal zat boka chuta soi thanga chuan uluk zeta han bi dekin alien love ngal ruala nei hi sumli travel chuan i mai don hi hei ake invet veka ache hlei thei to lo ani hi taya local to ti hian volumila apumin kan hon mai don nia han tilavin sang hlei thanga po phur takin achuk thlave ngal thuaya an bula thing tuai chu ban chen vela tanin an sarual o chu an volum ta an vuak hlum zo chuan phuar ngal sokin lo lam pan chuan an let le ngal wanga thlam an thlen chuan an ri te ho po an lo ho dia to khua in azir lo boka khua tlai deuh rui to mai vaibel bank khat zuk zo chung bak chol muang to lovin kholam pan chuan kalan siam ngal para apa saphur chunga kong chho han kal vel chu sang hlei thanga chuan en harati deuh nge ni kapa zon mayang atile thina soi thanga la in naupang han zon pui em chuni theina resi lo khilai dewa khian le ti in alo chang mai zela chutiang hli ra in chon chung chuan thim mula khodai an thlengta kapa zon ang kati apiang in khilai dewa le iti zela hei khuwa kan lut to mai don ania heta tanga kan zon to lo chuan kakal to lo wang sang hlei thanga chuan ative tatlat maya soi thanga chu han ngoi deuh wangin an kiai deuh suka ani chuan taya kan zon mai aning chu azon na turte han la zungila kan kal le ngal don nia han tidam thlapin sang hlei thanga po aphur hle mai ti chuan an sa zon na tur chu han buai pui le no in an zo chuan kalan siam le tapar para sang hlei thanga hian ama hring tu pa ang taka enin ahuna chuan apang changam hle ani ti te chu ngai tua ravin soi thanga thin lung chu hetiang thil tong ve to te tan lo fashiat thiam phak si lo hian a hlim ru venga sang hlei thanga te u nau ka en kol hi ka in chhir lo ve atiru rau mai ani karlova kot chualung do chu an thleng chowa reichol muang to lovin an kal le ngala kho chung an lu chuan khua anuam lo boka tuala mihring hmu tur anom lova ding takin in laman pannal nala in an thlen chuan kanu thangkual kan lo thlenge sang hlei thanga chuan a han tilang langa lu kapuya an sa zon chu an han ngat dota naupang ti taka sang hlei thanga chu a hlim kher mai thangkuala le pitlang moi po rang takaron tek chuak ngalin an chung kwa chuan an ri ngal laya thangkuala lom lutuk chu om ngai na re nga shelo an ha adam khatta mo tia thangkuala chu apa in apa thang shima ko tur chuan atira thangkuala po aphur kher mai ke artuya mong khong zot khop chuan atlan ngal par mai karlova thang shima le thangkuala po phur mel fashion hian an ron in zui thla thang shima chu aron phul luta enge mo chen nuwa an sa chu buai pui ngal molin alian fashion lo boka karlova an zo fel der mai
lian viau lo ma se lal sa tur le thir deng sa tur chu da ran angai ve thawa wangin an da ranga aba kero then om te voi khat me han tur an le diat ti lo chu an mani me turin an da ta an thil ti an zo fel nu chuan zanria te an bar ngal mola zan te la rei lo boka zanria e kham chuan nau pang ti taka sang hlei thanga te u nau chu khonom le nom lo po soi lovin an thian te in lama an tlan chuang ngal dora pa ber soi thanga po vaibel pak de vur chungin zolbuk lama aliam chove nula chelding tu om talo chu hun le ni te aliam ve zela mual lian khua te po tu na chuan tai mataka an tho trau nara an tho ma te chuan om zia nei chho tranin kumin chawa na chuan bu bala tu khodang an ngai mel lo hle ni soi thanga te chung ku po kumdang a in bu bala an tluanga mo ti mai turin an tho mamil lo zetin bu po an thar hnem nge yarin om khuanu ro rel dan angin hun ain herzela thal bo ruak athot meu chuan sang hlei thanga te u naw po thing noi fom rual ni to in classic voi ni khat an liam le meu chuan zolbu kai turin an humoi ve ut to mai dona chutiang te ani awang chuan an tangkai tak zet to ni leithang voin chu kal ma de wang u o kan thangkam na pi ari hnim ra tlan kha kan changhal don nia dovale vuta po an local ve don tia achian pa saitonan an kom chaka tanga aron a ul ta ka chuan sang hlei thanga po in ring lau hian alo chon let ve ula karlova pa ber soi thanga jing leng churon ho in e tayanu e reli peitoem I peito chuan e vatila athange mi hnunga chat chuazong aza thangai taya khongei naw hi anti zom zata ona khana omani lom ni ti pa chuan sang hlei thanga chuan anaw chuan ko ngal ala ani chuan tuk thuan chu kan ei ngal mai donem niang kha taya te ho po kha khoilam kaltum nge mon ni nichin khan athian ten ma deuh turin an ron ti takha pitlang moi chuan lo ti ve bokin ei chu an han siam ngal zunga tuk thuan ei lai chuan soi thanga chuan afa te pani chu thu tha afa ve mola sang hlei thanga te u naw po in an ngai thla uluk hle ni thisena ashin ni lo ma se ayan koldana afashin an ni lo na re nga omlo tuk thuan ei kham chuan sang hlei thanga te u naw chu in siam ve chatin an pa in an u naw ta na asiam sak sairo kher baka chempui hluilam to chu an kol zala sai hlum nen puar ak khopin an aka saito na te in lampan chuan an mum phei nal mai saito na te in an thlen chuan an ni po tuk thuan ei kham to in alo in siam ve me ka saito na te ho nan chuan mual veng lama chovin dovale vu ta som tur chuan an tlan chole para dovale vu ta po an lo in pe at to maya rala tanga lo nui verin dovate bulan thlen phei chuan phur fashanin kot chualam pan chuan anin zui koi ta dama kot chua po rei chol lovin nau pang dang ron lan ve ma chuan an thang kam na thil te mual lam chu an pan ding nala an phur boka karlova an thang kam na mun thlengin an thang te chu an han en ngal zunga vashit ramparwa le varung ti vel chu an opol nok maya an be sei aya an o thata wang chuan an thom po a thahle thangkuala le dova phei chu an rilu lung reng maya nuaman ti hle ni thangan en zo chuan ala ma tho boka zolbuk thingtur fom pa in an pia muala rihnim ra tlan chan tum chuan an kalle ta diala rihnim omna an thlen phei chuan akunga lon silin an perle ta ngawa leya perta chele an tamte reng nen iwala per thlatlem omve do e ka son a per thahnem to khopang saito na chuan an tilang langa
sang le thanga po atang ve hle ni turani mui zum put chunga hantin wangin aper thelle khut thin chuero poyati ve hle ni turani amakowo ti wang pa hian a en zui le vong thin dovale vu ta ero antum an hla manglowe moti mai tur hian an perapiang mai chu muleng chum khopin an tla hlom top mai zela nuaman ti fal hle saitona thangkuala le sang hle ate pathumero an per thlei thei meu lo ningai turani sailum re an he hiau emai naktu ka sairo kherdang kapa ka siam tirang apera dik thei reng lo mai ti nang pa hian sang hlei thanga chuan a sairo kher chu an thlek vata enge mochen an be ngar ta ka chuan sang hlei thanga te ho poin ti tham fe chu an per thlave tho maya hemini na hi chuan do vela le vu ta chu an tluk lo lam deuh chu ni chun chofa khun bor vel ani meu chuan zolbuk thingtur fom pa ho zai an rel ta anom na bul vela thing ro te chu han fom zungin uipum tia vel tur hian an thing fom theu chu telin an pu fara an kol zal akpuar la chung chuan phur faran hian in lampanin an hota dama kot chua thlen ma kon zol an thleng chho chia ti chuan veng chak nau pang an mi that na le u ta chuang zet mai lian phunga le a thian te panga chu lo omin rang hlei thanga te ho local chu an lo thlir thapa hey nang ni ho kha khoyange in vale do pek kan ra tlan chan huala khan min lo vakal khal le pekani mo saiton vuta mani pon ka hril to cheu ni lom ni solaya so chuan kalve to su ukati cheu kha inom dana khan in kal le ningat mai lian phunga chuan an ti ngal tonga saiton ale vu ta soi mai tur shelo chu sang hlei thanga mel zau pa chuan an ngoi rawa in kal nge ti achianga tuala an kol zal khan en sakte lian phunga chuan a han tilea khoimo ti pa hian tuala chuan sang hlei thanga te ho kol zal chu an keu sak dena he thian teu lo en ve ma teu an per thlanem hle ni kan per ve tur zong min per zo sak vek tong chu tuala chuan han tilang langin khoimo ti pa chuan an han bi ve sapa ani hi kan ra tlan huala mi nge min lo chan khala wangin min sem ve nge yang ani lo chuanin thing noi fom sa kha min pero chuti lo zong apoi khopang lian phunga chuan an tile khara sang hlei thanga te ho la eng soi lo chuan an la ding ngoi renga ka thu soi chun thena nge in benga chetem ni hey nangkha local te ti pa hian lian phunga chuan thangkua la rum ziala chuan thamin an omna lama an phi phei lopa thangkua la po kat phei dorin atlu bok khup nok mai lian phungan chutia anaw kutan thak ta ka chuan sang hlei thanga thin chu al ngal phat mai le lian phung khatin kanaw kha kut i thak ve mo iang poi nge kan soi kan thil hon eng ma hi kan pedon lo cheu in nga mani chuan min han chu sak chin ula ti pa chuan athing tel put chu the thla in ading ta teu mai chu vele saito na po chuan athing tel chu the thla in nia in ngam chuan in beyang ti in sang hlei thanga bula chuan aron ding ve awa saiton khang poi te nau pang vak vai pani thlawang hauna wang khan mo ke ni hi min beidu ani anu thian teu khoi nge han som nek teng ti pa chuan lian phunga chu ron hnai thutin sang hlei thanga mai zona tak chuan akut chu aron vai ngal fuwa in ring renga lo om ti taka sang hlei thanga po lo kun hniam zavin lian phunga ko nga ku pa hian abo phei ngal roka an sir pika chuan an in buan ta thial mai chutia a u le lian phunga an in beita ka chuan thangkua la po om mai atum bi khau lo ama hnai bertu chu eng soi set lovin abo phei ve ngal roka
midang te po mani chan theu bitumin chulai konzola chuan an in phek nuai tamia mi maya na ti le min tharo ti thom chu chuak zur zutin an bulvel pik zong la an del eng zo ari khian an rinok nok maya ni pere chutia engemaw chen an in bakkai hnu chuan lian phunga chuan kan tlome du to kangu nar thi zai chung hian aron ti chuak ta an tlom thu an ho tu pa berin aron soita ka chuan sang hlei thanga te ho po in du tokin voi khat ma tiang khan min ti to ngai suang cheu kan du wanga hetianga om hi kan ni bi khleine chuan in du le ra tlan chu wachang ve mai ulati nia engwang main kan sava per thlak sa hi kan pelovang cheu lian phunga te ho mel kual den pa hian sang hlei thanga chuan an ti khara lian phunga te ho la eng soi ngam to hek lo le ngoi rengin anding zum zu ta ani chuan ti khan in kaltum na chuan kalwang wang ro min ti buai le vai zong in chak to lo na sak khopang dowa chuan lo ti ve lakin lian phunga te ho po man mo ang reng tak chuan an kal ngal dora lian phunga te ho an kal liam ta ka chuan sai to na chuan in ben fai sat pa hian karu ke ni po kal da yang u antinang nanga nie tia an thingtel chupu in khochung lampan chuan an kalta khochung an thlen chuan zolbuka an thingtel chu da in an tram tlang to boka mani in lam thewa an hotlang ngal nala chumitlai zanri ei kham chuan sang hlei thanga te chung kwa chu emo soin an ri laya soi thanga chuan a fa te pani thang ok le sava per thlak tam zia thu te chu soin an hlim tlang le chutia emo soya an rik lai tak chuan an lu ka pui chu ron ri rakin khu khar thom chuan aron zui ngal zata ekai pu soi thang inom mo in valhimom dar vele ti pa chuan veng chak thande nga chu aron lut hlol mai heu pu thande nga la ni rengin lo leng to hei helama hian mong ron hung ve takro athushi ma jeng thil nge ni tangai nang ni ang te kan in anga tin ron chuan kai tak miel oi panga om taim ni tin soi thanga chuan alo chon vata mong hun sat pa hian thande nga chuan o an thian khara oi pang ti lema englovania voin khan hei ifapa sang hlei thanga ta thian ho hian puda ro ta fapa lian phunga te ho thisen chuak khopin an lo soi sadeu emoni don an chung telung ni lo chuan thilom zia hre chiang turin min ron tir ani hi hetiang nau pang buena mai thila puitling in rol hi thil ti mi berpo ani chi lo asin le tin thiam tak chuan alen lu chan chu an soidam thlapa ekai chutiang thil te rep chu mo lo nia aza thlakin a vahan zia lo tak vele o nundan phung hi chu kan hrilna sa ve thina sin le apoi hle tak mai ti char pa hian pu soi thanga chuan vaibel an beng chata chuta sang hlei thanga te u naw lam chu hoin muang ban deuh char hian taya voin chuan engtin mo lian phunga te ho nan chuan in tia nga nge chutia thisen chuak khop te akut in lo in thlak mai thataka in kom dial tur ani ngai nun dan moi le khosak dan phung te hi hriat tur ani ngai thian zinga om dan tur ngot po voitam kan in hrilani lom ni an ti hul deuh haka sang hlei thanga chu kil khata in thlahun hmel taka thungoi rengin akut tina kheu niapa thangkuala ero a phuang chi ti taka apa le thande nga en ton zak pa hian ake aphu thler maya an thu hla chuan alung laia de hmel lo hle ni chutia anaw hanom ta chu sang hlei thanga chu alo in thlahung hle maya nung lama tang chuan anaw chu han kheu zavin thangkuala la chuan hrathiam heklo aya nu kutaya himin sikreng mai anti veilu lunga thangte ngoi ro kha ipa thil soi khangai tuaro ti in anu chu alo in rol vata kutaya hilom thangkuala chuan ala han ti zui nanga
taya khatiangoi renglo khan thilom zedik tak chu han soite sang hlei thanga mel pa hian pu soi thanga chuan a han tilea sang hlei thanga po an in siam thasat sata I englovania kapa ti in thilom zedik tak chu mai nei hau lo hian a soita athu soilai zong chuan soi thanga chuan chik zet hian sang hlei thanga chu alo mel khiawa chutia sang hlei thangan thilom zia an soita ka chuan soi thanga chuan ngai dan tok athiam ta chuti rualin han ti lan chop chil ngot chi ani lo awangin ain sum sham shama an kam che sual chang rana om thandenga point thilom zedik tak an hriat ta ka chuan soi mai tur hrelovin vaibel apak tal ringot to maya pa berla in ngai huat thei turin kama chep sual du der mai boxi lo nen han ti zel dan tur po abang bo hle ani ekhai taya chutiang po chuni se thian zinga chuan kong eng kima aduap kai zo ka tran hi athangai thil reng reng chu mani chan chau kan en chuan midang te chana thil thleng tur le om dan tur hi kan don phak ngai lo athu shima rual khat vekin nia eng tika emo chuan sale ral ma a huai sen takala ding ho tur in ni ria in mani thian te thisen chua khopa che tho tur ani ngai reng lo tun nu a chun ti to lo top chi ani chu tin nak tu khu han var se puda ro ta te ina chuan I pathang shimanen thu pha choya kan han le na ngai don ani chu eng po ni se puthan deng kan fa te chuan anti sual chia wa ni chu khonga in min thathiam ram to tun ba khi ni danga chuan a thleng le to ngai lovang pu soi thanga chuan anti chara eng po ni se khoi nge kan chuak pot mai nge ni danga chuan thleng to lo se a tha nge thilom zia po kan hriat to khamo ti pa chuan thandeng a chu tho thurina chuak zui nula thandeng a chu anu chuan soi thanga chu han room de mutin nau pang thu hla mai po thu tak khu kin an khuk pui du zel mai chu ni le daro ta te ho ang mishing chapo le an ni na chang choya mi chung tlak ching lutuk mishing he khuwa an lo om ve hi chu apoi mange ati ratang khan ta ya te ho thiam lo ani hi karing lo ngal rim shima aponga takin mi antingot don lo ti achiang reng mai baka lalpa thuro lum thleng nau pang mai le ngalin an soi chuak du ni ngai chuan an chung ku chuan engtin tak minrel pharang mo hetiami anti don ani chuan thian pathang shima arang lama hril hriat angai don ani hi anti bula chuti an chung kuwa an thu thap lai tak chuan dovale saito na churon zuang lu tharin sang hlei thang bung mun zola vu ta te ho in min hna kania anon tilun ngal bora nau pangti taka sang hlei thanga te u nau po karu kal ngalang ti pa chuan tho tharin chuangal mai chu antuma chu vele nu ber chu lo in rol vatin ngoi te u nang ni ho hi saiton voina lian phunga te ho in soi sana dewani mo thatakin in kom dial to ro tiang thil kha voi khatma ching to suang cheu an ti hlaka nu tlang an mani zo kani kha kan ratlan huala in lo omman in sava per thlak sa ni lo chuan in thingtel hi min pero an tia ba ka thang kuala hi kutte an thlak ve ni kha chuan sang hlei thanga hi poi nau pangwak vai te an ti le ngala an chan to kan hmu ni kha saito na chuan an ti zata chu po ni se mi na takin kuthak to ngai suang cheu ti khan tha takin in thian ho khan in kom ula ni mai an ni hnaya po khian om lo mai ro pitlang moi chuan han ti le in athu soi po chu an hre chiang lo ti po hriat vani su ole ti pa in zui chuak ngalin bung mun zo lampan chuan an ko phe ngal para sang hlei thanga te ho an chua nu chuan soi thanga te nu pa chu emo soin an ti zui siama khuanun shin lo fa pa pani min pe chu ani maya thu thatin chu kan fa ve boke engtin takron thang chawang mo sang hlei thanga hi jong azia hi ka chik thin khopa
mi in thlahung le mi mit mei veng thiam takani ti ka chiang ama ero chu engemaw kawng zawng tak hian luhlul riau na le chhel riau na hian eya a chevel reng te hi adak thlar mai le ngal rama han hruai chang te hian atal buai ngai hau lo ni amole anaw ero hi chu ari bor reng maya a hmai tlang la hi adik fu le ngal atur la hi a chhel nek mai le ngal chuti rualin a nga lam hi a pe rei lo thei khopa mi phok phoro tak zong ala ninge yang soi thanga chu nan tinang nanga ifa te an nia thatakin en kolang che karlova rol tharnun antem chho mai dona mai che om nem zok na hi chuan thu hne lo hun kan nei vat dona nia nu ber chuan alo ti ve chat chata chutia engemaw an soi nu chuan soi thanga chu tho thurin khoinge boruak don tholen pa in zolbu ka han kai lo kange thian pathang ke apo alo thu khur le to inania karin ni ti pa chuan chuang ngal vutin vaibel paklut lut chung chuan zolbuk lampanina kalzui nula hun le ni aliam zela tlang le mual te dang lo ma se hringmi te ero kan dang zela na hluyan trila na tharin athlaka chutiang bokin thlasik voi ni zat an liam le meu chuan sang hlei thanga te unaw po zolbuk kai rual an ni lek to mai khuang choi thla a her liama sikpui boruak a thot tika meu chuan zolbuk kai thar buan tur zinga an tel ve to nge yang le a hma kum liam ta an nau pan lai dewa an lo po tuna chuan thing le mau in polin a tho le vek to engemaw changin ramwa nan pasal tharual ten an hmang le mai to zokani tuna chuan pusoi thanga te nu pa po an tla ve kuam to maya an fa te pani tha arin chho thei titi to china phei chuan nu ber phei chu ram lama a chuak zur zut to meu lova engemaw changa chawhme ilo vai khom tura lo lama a fe ti lova chuan thing tua a phur le zau thin ti lo chu sang hlei thanga te unaw hian an ol ne hlea an nu le pa te hi duatla an duat thiam na ro chung ko in ngei le hlim tak an ni reng ani rin ang nge in don zolal than munga pasal tha thang khu pale a ho te chuan an lal sal chung kwa triau ra le lamrama tlan bo ta te chu engemaw lai deuh khan an ron chui zui tangeya an chipui telal ram chunga sahim na zonga an khosak an rin te reng nen an be sei angani ta hau lo maya an mu zo ta tlat lo mai an rin ber sangaw lal do kuaya la in chutiang mi kaang chung an ron tlat lu om ka hre hau lo alo ti tlat mai boxi an be dong ru ang reng hlea fungka vombuk ar chuang le lungpher lam thleng po in an dapa tu man chutiang mi chu kan mu ti thure ngan soi tak lova chuan be dongin an hole tangot khania engemaw tak chuan makpo an ti hle ni pasal tha thangkhu pa koi te ho zinga then khat phei chuan a hma an zui truma an triau lui pui kan tur an be trum khan dam chuak om lovin an thi vekani an ring hiala hetia theire taka an re tak vunga chuan an ho tu pa ber thangkhu pa po hian chutiang thil chu ani tak a ring rum to mai reng ani engpo ni se kan heti ta ka chuan kan thang rei ang reng to boxi nen hozai rel phot mai tengu an vai mang thaka ni lo zongin eng tika emo chuan an sin kan hre tho tura ngaila a tha nge kan lalte unaw poin an hre thiam tho tura ngayang tuna kan kir sanawang hian kan re hlen san don tina ani chuang lo an chin ngai chang hian beng kan siru kar tho don nia an ho tu pa berina ti ta ka chuan lo chamin triau rala an kir le ta ani mim ku thla ania wang pui bo ruak a in tran chho me kani na ram tho hun pui aliam chho to wangin ha thikula han tho tur om lem to lova an bu te poin an ni turang an ni chho de vek to a po chiat an zo tika meu chuan zu va in an khoilo nan
vào vay lệ per ngô cày ilo ti bak chu bu zai le athiar ti lo han buai em na tur kumina tan chuan an nei lu tuk to don lo fani sang hlei thanga ta thian ho ero lo fe chuan lamin lo mong vào ram phar thazet le biru ang reng tak chang el le na thial in pol huna nun chan an zirni tina engemaw chang phei chuan an in vavual te tu zela an thaza in an bul vela chang el le thing tuai ban puam tia tia chu an vai eng de duak sel maya an in chai na lama la na thial mun an bo eng zo a chang phei chuan sangal ang maya an po thut chang la atam hetiang te ani wang hian midang bula an khosatu hlom lova an thian ho hian an hlim tok ri hle ani hemi tuk po hian sang hlei thanga te u nau chu ma taka thovin an nu tuk thuan rel lai chu man mo turin an tur sek renga hemi tuk ber kher la hian nu ber la abu hak den nen abuai pher mai le ngal summun le tap in kara avirton zak renga ni ber mai thangkual iuta ya man lo le nangtal chuan ka bai chuan khalo vilte hei ka in pe tre pania bu tha panu in anti that chuan do thlenga thu thuang duai chunga sailum sual mual lai thangkuala chu in her vutin thuk mei chom that sat pa hian bible chu an hol roka ilo enem anu chuan han tila in o kan zo chi thangkuala chuan alo ti vata an mani zon an buai nu fa hle ani sang hlei thanga te pa fa po puma an unau chem puitur chertir pa an chem koi tuai tir tuma kal khan nia emo soi pa chuan pa ho chu an thu thapa pa ho ti tingai thak pa hian thir deng khualu ta chu sang hlei thanga chuan alo pui ve mola soi thanga chu hei karlova fa patlangwal fel tak takinei don chu ani reng maya yo om don te vai bel pakhat hlat pa hian pakhat chuan a han tiluama ke ni fa te ve zong eng ruan ni hleilong tun thleng a po an mani in pum po an lakai ngam me lo chu nia be se hian phangu tangemo chu soi thanga chuan alo tiliam ve maya khai chu tiang chu ni la lo ve sang hlei thanga te u nau hi chu an rin tlak don ti ka chiang reng mai mani kan fe ho bual thanga fapa ka pranga thil soi kha ka hre khiaw ania kan mualian valte zinga po kanin ngana te mevin khatia anti khachuan mi fel tak turan ni ti achiang viau mai chu pa chuan antile bala mani fa te chan chin soi reng song dika a hriat lo awangin soi thanga chuan chang zui lem talovin thil dang a soi kai ta daya kan thu dang lai chuan mani chomi pa te na kalen truma athil soi kha min hel ru riau maya tun lai chu ka eng ti po nuam hlei thei tlat lo mai vai bel beng mual pa hian pakhat chuan alo ti ve bula lian khama pa eng thu te chei nge ni chomi pa chuan alo fa che a chem cherlek vut pa hian khualu ta chuan alo ti vei luta nie han soi tak ro khai chomi pa chuan eng thu fa kau nge monang meu om tinuam lo khop tur thu alo fa che chu ni reng tin midang po chuan an lo tui ni ve sapa eng lovania mani dewa engemaw thila achong hun hankal khan thil hriat anei ni nge turani engemaw tilai deuh khan triau ral lam pasal tharual king lai vela khian an ron tlalut vak mai ani mela king lai an unau te bula khian engemaw thil ti an nei nge yarin oma keini lu seilal ramakhosa te hi min beidan tur an rel nge ni don tila hriat vanisu king lai kuam vela om lu seilal ho te chu arukin an in ral ring ru tham vekani ome ti in a thu hriat chu an soi muara chu tiang lam bia thu chu mo lo nia lian khama pa thil tak takani ngat zongin awangai that thlak lo vele engani chuan lo hitia ui voi ngoi pui taka ngoi bo pui mai chi thilani don hau lo mai kati a ma dai to khan lalte hril tur chelom le
pakhat chuan alo ti hluta a hun le ni aliam ve deuh to baka bomak thu mai te alo ni ve thei tho boka ke ngai thalo ve te lem zong eng kan ni pui tak tak leilonge kan ti dewa baka khual thu thang le ar pan chuk ti taka thil zong zong hi chotak khu ka han khuk pui chiam chi po ni lo chuan kan soi tinganga tak tak lo ni lo le si se mi kan tiral chi mai do na ka hriat wang po ani pakhata khual to na chuan an ti deuh na nga lian khama pa I thu hriat chulal le upa te rol ru nge chi ni chu pan lo wa thowa fungai lo an ti khamo kan sak po ho chuan enge motak ngai tu chu an nei nge ani tia chiang te kele kan om na ain hlat ti wanga ngai that om hler chi ni hau lovania nakin hian trek den ang thuta minron be ani vai zongin kan na salo mai turania pakhat chuan alo ti ve bawa ni ngoi bo pui mai chi ani hau lo mai kham chung zong thing riak ang shima muang le om na chi ani lo top chu soi thanga chuan alo ti ve luta chun zom zel tur